Aw hei le u lamah khuan fatu te hei fatu hei kan nula umm bi chawi a ni hei umm chuan hetah hian chhuan a awm a hetah hian hei hi Thathangi a ni a hei hi kan K T P leader a ni aw aw sa te hi eng nge an siam umm aw aaa hei hi bai aw bai tui hmel hle mai hei hi alu bai alu bai aw tui dawn tui dawn em hei hi chawtui tur chawtui tur aw chawtui tur kha pawimawh chaw tel lo chuanin ih ruai hi a ṭhiat tak tak theih loh vangin aw hei hi chawtui tur chawtui tur tho aw chawtui tel lo chuan ta pawh hi hei eh savun tyre reng awm bawk a hei hi an ṭam leh vawksa vawksa thlak pawlh a van tui dawn em hei hi a suan a a suan a a ni bawk a a tawp ber mi hi eng nge hei hi a pui ber aw a pui ber tuilum tuilum aw aw tuilum pui aw aw kha kha a pawimawh heng te thleng sil nan te a ngai ni he tilai hianin ih hei ih a pakunga kan ti mai a umm a lo thu a eng nge vawiin kan ruai that tur te hi a kung eng nge i hmuh dan. He vawiin kan ruai that tur te chu a pui a tui viau dawn a ni. A tui ang maw? Umm a lo awm e. Kan han siam dawn a hei. Aw. Hei hi fatu leader chief. Aw e hei kan fatu leader ani chuan fatu fatu leader hi zawhna kan zawt nghal ang. Ani hei lunglawn kohhran hi ih tihian ih tunah hian member engzat vel nge kan nih chiah tih hi a zat chiah hriat loh pawn a vel ang kha. Kan kohhran member hi 116 vel aw kan nih chu inah. Aw ruaitheh hi engzat pawh vel nge kal thei tura i rin? Eee ruaitheh hi 30. Aw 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 awle hei fatu leader in khati khan chhang a nih chu umm a awm e chuan hetlamah hian e tlai pawh hi hei englo an lap aw khawi a an thlu dawn chu ih hei hi papawr an lo pharh duai mai a ni kan tur niang umm hei thleng te tle suh suh mai. Aw lamah sawn kan phei leh ang hei eh hei vawksa umm vawksa a awm a enge a dawt leh mi hi bean aaa tui dawn e dunglawn kohhran hi kan van nei a ni ui rawngbawl thiam tak tak tlai mi hi hei hi hei hi pawimawh hei hi hei hi hei aw umm nghapih hi pawimawh. Sa hrang hrang enge hei hi aw arsa a ni chhum umm hei chu a ruak tlat a dang awm rih lo aw umm umm aw kan kan en tawn a chin khan umm a tlangah hian hei hetah hian ih ih kakai te nge kakai kan tih khan ih an khel thiam lo zawk aw jesi ih koh lunglawn kohhran zai pawlah chuan control tawh bawn lutuk a nia chuan hei hi a pui a pui aw a pui a pui ih hei hi kan hriat pawlh thin a hei an lo siam mek a ni heta hi fapa tlan bo Zing atangin vlog palh lai pawhin ka vlog ang youtube ah ka upload ang a ti ve a hei hei a rete a rete zing atangin ka vlog ang vlog palh lai pawhin ti ve a tho hman lo a aw hei fapa tlan bo ni hei hi tlan bo a rawn haw leh tawh enge hei hi ih lunglawn ke Christian thalai pawh K3P ah hian tunah hian Kan ziak tu a ni. Enge vawiin te hi ruai tui tak min hlui thei dawn em mipui te. Nia ngati nge in lo beng beng thleng beng thleng thin alawm. Aw a ni leh sa hi vawksa arsa. Bawngchek vawk te hi kg eng zat vel nge kan talh ve theih? Member 196 6 vel bawr anga a inngaih kha a ni ta. A zavaiin kg 60 leh kg 70 vel bawr a chhuak a, karang chuanin kg 38 hi kan siam a, a kaw chhung tel loin. Chuan a lu leh a ke an vai dawn bawk a, an vai suah dawn a ni. A tui lo thei lo. A tui lutuk vang a awm ngaihna hre lo. An ti nih chu khi lampang. Hetlai hian Pu Ngaia ih fatu leader tak tak zawk a lo awm a, khulai khuan fatu leader president ka ni an lo intih lo awm bawk a, aw a lo inti tawh bawk a ih chu chu ih a lo inti dup khawp mai umm hei zing atangin an buai a ih an hah hle tawng tih kan ring a ni umm heta mah chhung lama in kan lut ve leh chin ang. Aw hemi chu chun lo thu leh tawh ka ti. Aw hetlai hi hei ih hei chu Jessica i tak tak zawk a kan tih kha ania. Aw chin mi kha Kakai kan tia. Aw Asi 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 hi ih lunglawn chu kan van neihna chu umm praise on finalist a ni. Aw kan hriat theih dan tur chuan aw chhuahsawn tunge a muhil saw kan en lawk ang. E hei hei hi alu. Aw kat rau tur a nih chu kat rau tur aw hei hetah hian then kan lo mu thlu bawk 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 a eee phe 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 eee aw zingah kan tho hma a an hah a an chau a umm tihian lo mu hah chau dawn a ni umm ani hi ih ka kan lawk a. Lunglawn KTP in zai pawl kan nei a, kan conductor hmasa ber kha a nia, ani ho hian hmun hrang hrangah hian kohhran zai pawl hi kan lo zai ve nasa tawh thin a ni tih kha kan hria a, a hming hi amah mian sawi sak ve hrim hrim teh se. Aw ke hminga aw ke hminga a ni ke hminga aw ke hminga aw kan lawm hle mai umm umm. Hei hetah hian alu ei ru lai te hei an lo in aw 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 hei umm umm hei kan nula te nia aaa. Aw ei chai chawhmeh dang awm leh a. Hei alu bei ni maw? Umm. Alu te ke te aw an bei dawn ni. Umm. Tah pawhin a rim in bin lo na in tui tawh viau a chuan hei kan thlak dawn a. Aw. Pui lam te. Aw. Mu te kan thlak dawn ni. Umm. A tui a tui lo thei lo. Umm umm tui viau ang. Ai hi a bei thang. A nia tun hma pawn mahse hei ani hi ih Aizawl lamah hna avangin Zo career lamah mi hna te min thawhsan tak avang Aizawl lamah awm a rawn chu Christmas hmang ten rawn haw leh vang vang a hei kan lawm hle mai hei tun tum chu ih lu bai tui tak kan ei leh tur ngai ang aw aw tlangval a tum tawh lo ni chu tun kumah chuan umm. Hetlamah hian lengkhawm lam tam vak lo na a. Games an lo khel ni maw? Hanai te. Hmm. Bye bye ru le bye bye ru bye bye ru. Ah. Lengkhawm kan en ang. Lengkhawm kan tam lo na. Mimi leh tunge kha hming kha hming kha tu tu bial tu bial pa ngei ni kha e lung a lo awi vak na nge lo lung a lo awi lo ni maw ah ah. Zorin in her ange aw her awm lo a. e in intina ang kha a englo palh ang a a tha lo aw. Nghe tlung ai biru ku ku ta ka thing ve ka ti nge aw le hei hetah hian hei khuang te lo kal teh lo kal teh tah hian aw hei ai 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 a zak tlat mai khu tlan chhe vel tlunga vawiin chu enge fight i tum em maw fight dawn em Tinlai nen pawh fight fight kawp ang aw umm aw hetah thenin thla an lo la a a van mawi em khawi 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 ding ro ding ro ding ro aw vawiin i fatu mi in fatu mi aw engatinge engatinge tikhan in hmel in hnup daih hei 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 hei. Nakinah in la en duh dawn nia nakinah hei hetah lung lunglawn ah hei hi biakin ni a hei thui an siam te a ni ah biakin hi an lo kalh tlat mai a la kher tawh lo mai ang. Mawi khawp mai hei Buddha but Puipuian i i halpuah a rawn sponsor a chuan kan hal dawn tunah hian kha hei tluangan a hal ang aw kha hei lighter le le a a chinah zorin ta kan hal a zo a puak thei lova tawh chuan tunah chuan Puipuian a rawn sponsor ve leh a hei tluangan hal dawn. Naupang lamin hetah hian hei kan upa in hma hruai nih hi hei umm a insum dawn lo ang riau mai khu box sa chhuak teuh mai a eee ti lai hian chaw hian vawksa hei hi arsa a ni maw chuan bean umm hei sawhchiar a ni bawk a heti lai hian salad alu hei eng eng dahna tur nge ti tawp hian a ni mai ti hian eng dahna tur nge ti tawp hian a a va buai thlak awm ve satui la thleng dawn hei naupang ho in dawh mek a chhak lampangah kan en ve leh ang chhak lampangah dawhna hi hmun hi an siam a. Kimte hei eng tui nge? Le hei hi sachek maw? Aw. Hmm hei sawhchhiar te hei hi Lunglawn Presbyterian Kohhran ina kan ruai thehna kan ruai theh a kan hmeh tur te a nih hi. Tluangah eng nge nang i chan e chaw aw chaw suk teuh teuh rawh i pa i pa hi duhsak bik dawn nia aw hei i pa hi ril tang tawh hmel khawp mai kha hmanhmawh hmel khawp mai aw. Then an la zai bawk a a khai Puipuia leh Zorina an nih hi Puipuia enge eng sa nge nge i duh deuh ber nang sa eng sa nge i duh ber Arsa a ni Zorina eng sa nge i duh ber Eu sa duh ve miah lo Zorin chu ani chu vegetarian a nih hi tawh umm vegetarian. Aw hei enge an duty ve khuang te enge in duty ve hi enge hei hi tlai na nge awm tui limbu tui limbu tui maw umm pang ei ni hmeichhia ka fanu umm i ril tan tawh em umm hei ka fanu ni hi umm ka fanu te ni hi hei ah Khoi ta khun tawlh phei rawh le tawlh phei rawh tawlh hnung la kai ah um bye bye rawh le um le ruai ṭhiat tur hei ding chin pawh lo kal e aw ding chin ei ṭeuh rawh aw aw hei Ron ron la leh vak dawn ni. Kan ei tui em? Ah ah. Khoi không nghe khoi ê mình lấy đón rồi ờ hey phải sao là bệnh chung là bằng cái lăng ừ chung là bằng cái lăng Umm i hma mi te aw kan ei tui em umm e ka pi pawh ei buk mai aw an lo ei teuh ro u aw le e hei kan kan upa umm papuia pawh ei mek a ni hei. Nupui te in ei tui em? In ei tui maw? Aw a lawm awm e. Aw. Chhani te? Umm. Aw. Ka bar tawh a hei a hu e salak khu tlem deuh mah mah a ni ka duh a in ei tam i va tum lo ve. Umm. E u Hlima pawh a rawn hei ei tui em u Hlim? Umm. Aw ei teuh rawh aw. Hei chhangchhe nu ho pawh an ei mek a chaw lamah pawh sawn pakhat in lo dawh mek bawk a hei eee intlar thla dial mai hei khut a khu pasal tha pasal tha tak tak a ni ku ku ni ku aw i mami te u ami te in ei tui em aw u mami ka rin nai ni dawh tlem tlat u ami hi a vum tha viau aw chuti zawk a ni maw aw aw hetah pawh zari Aizawl return ni ang hei ei teuh rawh aw u Elara umm an tam hi tui ber maw mahse i reh kan ti. E i buai a ni maw aw e si pawh ei teuh sela u Sai ei tui hmel em u Sai pawh hei a biang hi rah muk tawh mai Christmas leh kum tan inkarah hei a biang a rah vek hman chu nia aw a ngei lutuk a hei hei ani chu chawhmeh vak a mamawh lo chaw hi a awm dawn tawp chiah aw eee aw umm hei ka nu umm ei tui em umm. Sen sen hi pawh van dawh tlem ve aw hetah hian umm hmingthana te hei hi ih tun tum chu tangkai khawp mai zaikhawm inkhawm engkim ah keyboardist. Rinawm lutuk a ni tawp mai, a tel lo chuan kan zai thei lo tih tih ila kan sawi sual lo ang, umm tiang khawp chu mi tangkai a ni, heta mi hian nu nia ei tui em ei tui em umm khutah khuan a khu a puar vanga a dul khu lian pawh a ni chuang lo va aw an nei ve tep tawh umm ni pawh hei naute thu awm tak nei turin duhsakna pawh kan hlan nghal nih chu umm hei tlangval duat a ei tawh em. Patu a tawp ah tih tawk awm dawn umm a tam in an kal leng e ka pa thianpa ve tak tak Pamuana umm Pamuan ei tui em a tun tum chu ka pa. Tel loin amah in hei ei ve dawn ta a nih hi umm ah kan nula zai thiam pui pui ni hi aw hetlai chu ih umm medical lampanga kal thin a nia ih mami a nia mahse keini chuan koh duat nan bete kan ti thin kale ka sawn ang. Aw hei nu chhungi pawh ei tui tur ah ngai ang nu chhungi ei tui em a tawng hlei thei lo nih khu eng lian a le aw e ei tui maw um maw le lungdui te kan ei tui em um Aw hei kan ei tui tur ah ngai kan tlangval hei mahse tun tum chuan reh riau mai ni hi tinge mawni khawi lamah nge mawni pe tek hlawm ni rawng ama umm nuzui mami leh numawi te te in ei tui em aw alo alo pawm e ei teuh rawh aw in ei teuh dawn nia umm. Aw hei kan hawng tute pama ei tawh ami e aw hei heta hi marema pawh var lian khawp mai aw ma tui pawh hei ching khan a vum teh lul nen a lo phai zo vek tawh a ni hei aw boxing an zir mawni kan tia lawm le hei lai an kil ho chu. Lamah in kal leh ang. Aw hei MP te nupa pawh an lo kil dun nia hi umm ka enge kan ei tui em aw a lo awm ei teuh ro aw tun bak hi chu thleh hi khat leh tawh maithei nia ih sikul tan teh dawn dawn hnai tawh si khaw lamah in kal leh kha a ngai tawh dawn sia umm aw. Umm heta hi ka nau umm ei tui em umm aw ei teuh ang u sanga enge kan ruai chu kum thar ruai chu enge a an aw aw a lawm awm e ei teuh rawh se ei teuh rawh u umm. A val a, kan ei tui em? Puar maw? Aw, a van lawmawm em, khawi maw? E, dul pawh rawn kir chhuak nga, engtin nge tih khan a nih thei ka ti, hei hei, a rapthlak lutuk aw, aw aw a ni ama, aw a lawmawm, umm, hei bak hi ṭheh khat leh tawh maithei, aw kan aw hei khat leh tawh maithei ni, pasal ṭha tan hi chuanin vawksa leina hi a. Aw a buai thlak aw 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 kha kha thil awm thei aw e aw kan lawm e kan lawm e hei aw hei u Zobiaka te chhung um e u Zobiaka te nge ei tui em vawiin chu e reh tlat an tia hei um e e vawkin a sa deuh a sa ni chu vawiin chu ne ne a ei tui em um. Kan nei tui em? Tui lutuk maw? Umm hei kan nu nih hi aw hei a tlawmah hian kan kal leh lawk a pu zau te hi leh lawk ang e. Pu zau a i ei tui em? Aw a van lawm awm em e aw kan fatu te fak duh na te nei em aw a van lawm awm em ei teuh dawn nia zo mawi te kan ei tui em aw aw heta hian kan tual upa zau pawh hei aw hei ei ani hi ih tun Christmas leh kum thar velah chuan ani lo hi chu midang kan nei vak loh avangin kan khuang pu kum hnun tih lah a ani tel lo chuan lengkhawm pawh kan kal hlei thei lo te zing ami a ni aw hei ah ei teuh dawn nia umm. ang tlem te. Tunge pawm tu che kha? Aw, kan puar a ni ang hei. Aw, kan puar tur a ngai ang. Mimi kan zo deuh tawh mi? Kan fatu te hi fak an phu an tel lo chuan kan ei thei lo a aw hei tluang a ten van tangkai em an zarah chaw tui tak leh a hmeh tui tak ruai tui tak kan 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 ei a ni aw an ni zarah hian ruai an lo nih chu umm. Aw enge midang hian awm an vak kha phai ta ve. Aw umm kan hnung lamah pawh aw eh aw aw pe pe mawlh mawlh mai umm le umm ruai ṭheh vel chu khati zawng kha ni rih phawt sela a ṭha awm e.